le jack khiang te video thar alo chuak le ta tun truma kan en ho tur hi Godzilla X King Kong The New Empire tun hnaya ti chuak kha ani ole kumsang hi somni palia movie kan nga hlel em chu kan en ho do na a movie a hian Godzilla le King Kong chu an tangtlanga monster ro thap le an ni aya powerful zok chu an be ron don ani a movie hi HD cam chau alania fialo vio ma se ato phlengin min lo en sak le don nia kan ho tu te an khir thina video hi lak thak le mai angai mai thai lo en vat ro le subscribe like le share comment kha thei hi lo la o ti chuan notification bell kha on la ola khan ida don nia ole soi thui tak tak mai in movie en chho tan ha long o a movie chu kong le Godzilla ten Mega Godzilla an hnia tanga kum thum hnuwa a in trana khata tang khan khovel rana omin King Kong chu hollow ata titan chak ber ania hollow at chu lei chung ril lei hnoi khovel ti kha hretaila lelama chuan Godzilla chu kan chena khovela a om ve thunga kan khovel veng him tu ni in monster lo om pui pui te chu alo beya athat ta thin ani Dr. Lee ni monarch Dr. Lo ni ta kha interviewer chon alo ko meka Dr. Lee chon konga chu holo ata atim vak lo thu soin achi puile chung kwa nei lova ama chawa a om chu akhua har hle ani chu mai ba ka kong le Godzilla te chu khovel rana no ma wangin rei tak chung anin ti boi to lo thu asoya chutia titan chakber pani miring ten an ma ni veng him tu turan nei chu Dr. Lin chuan an van nei thu asoi boka monster lian le hlom tak tak ron chuak ma se Godzilla le kong ate anin ti boi lo chung chu miring te chu an him ani khun liam le reta holo ata monarch mun puya thok tu te khol chuan signal dang dai tak aman fu tlat mai chu tiang signal chu voi khat ma na dong ngai lo khovel lama Dr. Lee ni falak jia mei chenau pangkha alo langa sikul te local vein ama hi iwian ti nam pakhat thla alo nia chu wang chuan konga kha abe pop thei alo ni chu tiang ania wang chuan classroom chunga hlim vak lo suang to na in thil mak pui puya hmuwa dokana lekha puana ajiak chuak ta jia chona thil hmu chu a hrethiam vek bik lo ni ina lang alem jiak chu Dr. Lin kuta chona thlenga monarch mun puya tanga an signal hmu nen alo inang chia ti chuan Barnia apartment chu apana Barni hi kan la hrethe o me podcaster ania theory oyom tak tak dik thei fu mai anei thina chu wang chuan Dr. Lin chuan monarch lamina signal an don chu entirin Barnia hena engchia nge ani lo chu chuak turin atita result anin hrille to nani atuka chuan konga chuan thila ei theilo a ngau veilam chu na ati emema khovela ron chuak chhovin monarch mun pui bula chuan atluzala konga chu alo upa ve deu ta nge moni a ngau veilam chu ange ta ru ase ke zo to lo alo ni chu chuan a thil ei le ru ase ke na konga ati buai hle ani thlona changkang zet mai aron thloka chuta tang chuan thepara anti titan te en kol tu an thrisel na lam boi pui thin chu aron uai thla konga hana chu a phoi sakta ani ti chuan thataka en kol zuin a ngawatan thir sakhat chu avua ta konga po chu aveng ta hoka sa tam taka ei thei to nge yang le thepar le Dr. Lin te chu anin hmuwa ani pahni hi ama tanga loin hreto niin an tleiro lai tang an loin hreto ani mel ama chuan an loin nei thinin tun thleng po hian an lo la in nel hle ani chutia anin biak luam hnu chuan Dr. Lin chuan mun puilam apana chuta chuan Barni nen khan anin hmu Barni chuan signal chu alo chui chiang to a chu signal maktak chu thil hlom lo thleng tur hriat tir tumna ani lo vek le tran pui kau tumna ani arin thu Barni chuan a soita Dr. Lin chu a in ngai tua vungvunga na thok tu te hena chuan signal ron chuana hun chu zot chiangin an ho tu te hena phalna ala signal ron chuana hun chu chui chiang tura pan atum tarup mai
tran pui na ko tumna ani chi MT fin fia an tum do na ni Dr. Lin chu Barney Trapper le Gia te chuan an zui boka ti chuan Monarch thlona changkang taka chuan an chuanga king konga ron chua chhauna a khan an lut thla helai hmun hi holo at lu chuana kongka ani konga chuan ma a hruaya Marvel lama kan hu thin khovel dang lu na kha a ang khop mai ti chuan team te chu leya an trum ta Monarch hun pui chu an thleng ma se alo chevek mai le team te chuan makan ti hlea lungtlanga chuan kut hiak thi sen kai lian zet mai an mu bok ti chuan an hun pui chu konga chi pui te ti chiat ngei ani ti an thre thiam ta chu ti lai chuan konga khan a hrei pui thuruk chu alo vala holo ata leihnoi vele chonga chuan alut thla puk pakhat a thleng chu a chi pui te luru engemaw zat a hmutam ai chuti lai chuan khuvar kara zong thla hlim lian zet mai a hmua chu zong chu sukwa lo ni in alan chian chuan zong te chi lek alo ni konga chuan thatak in a dong songa suko chuan a kut se sak thutin ti chuan le ama tiat pui zong rol chuan an ron pe ron thuta ma se konga chu che chuak le in a tiat pui zong rol te chu a peya suko chu nan chak anga mangin zong ho chu a hne ta vek mai ti chuan konga chuan suko chu amana ma se engtin ma atilo a chipui ani awang chuan angai tam ani suko chu midang pula hroi turin atia suko chuan an chen na hmuna konga chu a hroi thlengta tuin turin suko chuan luya chuan a hroi luta chuti lai tak chuan tuirul monster lian zet mai chu aron langa konga nen chuan anin beita rinai tuirul chu alo chak phiana tuya in be an ni awang chuan konga chuan an hne hlei theilo suko chu alo tlan chhia ma se atopa konga chuan tuirul chu a hne thei hlo mai asa chu zanria tan a hmangzui ngala konga chuan suko chu asa rang pe ve in suko po chuan tuiti takina ei ve maya anin nel tan ta deuh ni in alang team te kha lo lang ve le in signal ron chhuana hmun chu an lo pan zela tui khaw thla omna chu an thlengta chulai hmun chu adang lam bik hlea an kal thui zela khoram to pakhat an thlenga sil mak tak chu an mu chuak tlat mai chu suko iwoi namte chen na bang ani bang chu an keu hong thei maya a chunga chon lutin nammol ni om tak te hian an lo hol thup mai le chung ho chu iwoi nam ngei chu an lo nia mak tak mai in jia nen chon in zom na an lo neya jia an hriat thiam awang chuan Dr. Lin le team te chu engtin ma ti lovin team te chu an hmun pui ni om tak crystal lian tok omna chuan an hruaya chulai hmuna tang chuan signal kha an thon chuak alo ni chulai hmuna chuan iwoi nam mi tam tak chu an lo oma an ni ho hi rilru mangin anin be pop thin an tong ngai lo ni in alang an ho tunu chuan team te hena crystal mangin tranpuina signal an thon chhuah thu asoya chulai hmuna Monarch team te kolu chu athil tumber alo ni chuti lai chuan Godzilla po chuan iwi te signal thon chhuah chu lo feel thein mule mal anei thei to lova a in rho sa chiam mai le monster ama chau tu an om ngei ni na ngai ani nge yang a omna hmun Roma Colosseum atang chuan a tho chuaka tuipuya chuan lutin friendsa Monarch hmun pui chu apana ti chuan nuclear reactora nuclear power zong chu ama chuan a hi blut ta vek mai le ti chuan sipailamin an ron be awang chuan a power chu ati chuaka friendsa chuan chiatna na satak a thlen pha ti chuan tuipuya alut le a monster tiama tan ti chu be atumta ani monster tiama thi powerful zet mai ania electric sangha ani tuin hoi long chunga tang chuan an lo thlir thap ringota Godzilla le tiamat te chu anin ma chonta ti chuan in pe ngalin tiamat chu powerful view ma se Godzilla po chuan nuclear power lo hi blu to wangin a theu neu bik lo tui chunga chuan in pe mia pin atopa Godzilla chu ading chang ta zoka lelama chuan Dr. Lin le team te chuan lo lang ve le a iwi nam te chuan
an hun pui chung ril ber prophecy omna chuan an hruaya ama chuan holo at le chung khovel chu ralmuang takin a om thina ma se chung an ralmuan na le zalen na zong ti chevek tur chuan zonglal pakhat aron chuaka chupa chu scar kinga ani scar kinga thil tum chu leichung khovel ti chiat vek ania scar king dang tur chuan iwin namte chuan tranpuina signal chu an thon chuak alo nia prophecy chu thleng dik takang mo lelama chuan kong le sko te po an local zela mun ri biom zet mai tlang ka ngom na mun chu an thlenga puk lian tak lo omin a chunga chuan an chi pui zong lian chi tam tak an lo oma chulai huna zong rol te chu kau ham tak tak an nia kong a chu an lo dong song thalo kher mai chung zong hau chu scar king a thun huaya om vek an ni an lal scar king chu aronin lanta kong anen chuan anin ma chon ta a kong a chuan a hrei pui chu a hmanga scar king chuan titan ru mora lungluang tak in vua chu a hmang ve bok ti chuan anin beita a kong a chuan ol samte in a hne thei mai ma se scar king chuan tlom la tumbik tlat lo ti chuan le scar king chuan ral thuam hora lungluang tak hmang chuan titan pakhat GODZILLA ang tak mai thil ti khang theina power nei simo chu a kau chuak ta scar king chuan adu dan ta nin simo chu a thunun theya kong a chu beiturin thu a petarup mai le simo chuan kong chu vurne na phu waka kong a kuding lam chu a hliam bok ti chuan a hne zo don lo ti hriain suko nen chuan an tlan cheta a chu vele scar king chuan anaw te chu tir chuakin kong ate chu a tir ta a zong lian chi tam tak chuan kong le sko te tlan chia chu an zuya tha nge yan tum ru hle kong a chuan tlan na tura nei to lo akut le lama mang thei bok si lo chuti lai tak chuan chung lama tangin suko khan lung aron luma kong a chu aron chanta ani anun na chan saka wangin kong a chu suko chunga alom hle a iwi te kul om na lam kha an pana a chung an luta doctor lin te nen chuan anin huta kong a chu chaw takin atluta nok mai le chu vele thepara khan akut dinglam chu a mang thelo ti a hrethiama simo taitanin a thok khum wang kha ani ma se thepara khan monarcha a project kalpui mek mang chuan kong akut dinglam chu Iron Man kutang tak chuan a thuam that saka damdoi chak tak a ken tela wangin kong a po chu aron har le ko ka tuna chuan hathira le kut thira alo nita akut thar chu adu thu sa mel kher mai tuna chuan scar king chu du to ka na ina hnek thei to nge yang le lama chuan scar king le a ho te chu khovel be turin an lo in pu cha ve meka simo monster nen chuan anon chuak ta iwin namte omna chuan ron pan zela suko khan lo muin kong a chu thilom zia a hril ta scar king le a ho te chuan iwi te omna huna tang khovela lu chuan tum to na ni chu thila lo hriat chuan kong a chu man ho takina kal chuak nga la ti chuan khovela chuan alu chhauta GODZILLA chu tranpuya somatum ani kong a chu Egypt ram pyramid omna huna aron chuak chawa GODZILLA po chuan lo hre thei ngalin alo hre thiam lo kher mai kong a chuan in sual pui ron chawa ngain kong a omna lam chu apan ta kong a po chuan du thlan tura nei ta bik lo ma se kong a chuan a kut thar mangin GODZILLA chu a hnek let topa ol sam takin a hne thei chuti lai chuan GODZILLA chuan tui chung titan power a hib lu chu man atuma ma se kong a chuan a ron beile thuta ti chuan kong a laka chuan atlom ri phot kong a chuan a me atangin a hnuka chuti lai chuan a power chu ronin recharge sin kong a chu a phu tan ta ale ti chuan GODZILLA chuan a top hlen rak atum lai takin thil eng tak hian an pahnih chu aron thel ta chu thil chu titan motra kha alo ni zia kha iwi nam mi poimo tak alo nia motra chu lo kau chuakin GODZILLA le kong ate in hriat thiam lo na chingfel tur chuan atir chuak alo ni iwi nam le titan te hi anin be pop thei ni na lang motra chuan
Godzilla chu bepopin ti chuan anin hrethiama konga pui chu atumta holo at lama skarking le anaute chuan iui namte in kulna chuan lo ti chechia ti chuan khovel luka lam chu an panta Godzilla le konga te ron thlen ma thepar khan skarking le anaute chu alo ti buai charchara skarking le anaute chu ati khot lai thei minute rei lo te hnuwa chuan Godzilla le konga te po an ron thlengta tren ti chuan skarking le anaute mai pa ka simo titan chu an beita a anin beina wang chuan an omna puk chu a chenhe hle a iwi te crystal po chu thiain gravity a om to lo ti chuan leihipna a om to lo wangin boruaka chuan anin beita miap pa ma se skarking le simo chu khovel luka chuan an tlalut theita hlawa Brazil tuipui kama chuan an ron chuak chho tanol mai le kong le Godzilla te po chu an ron thleng ve le a ti chuan an in bei tran le ta panhi le panhi chu an in bei ta miap pa an power le theina zong manga in be an nia wang chuan khopui chu a chenhe so khermai skarkinga crystal chu an ti chiat angai chuti lai chuan suko khan holo ata konga hreipui chu lain aron lut chho ve ta a skarking chuan a crystal chu alo la le man tlat mai simo chu a chak zual sawa konga te panhi chuan ti ngai nan hreto lo lelama skarking nen chuan crystal an lo in chu meka suko khan hreipui nen crystal chu ron chek cheta skarking chu a thinarim hlea suko chu rek betin ti hlum hala tum vanei thlak takin konga khan ron chan mana Godzilla nena tangkopin skarking chu konga chona rek bet theita ti chuan crystal a chiata wangin simo chu a zalen ta a phubalak nan skarking chu aron phu khang veka skarking chu vur khang mai alo ni ta konga chuan skarking chu leya chudar vekin a chum zui ngek bok ti chuan Godzilla le konga te chuan hna an chang le ta ani avoi ni nan kong le Godzilla te chuan titan nun rong tak laka tangin khovel chu an chan him le ta a prophecy chu a thleng dik talo ni na lang jia chuan a chipui iwi te bula khosak zui chu atum ta a Dr. Lin nen chuan in thlahel tak chunga in thlain Motra khan an sil chu a siam thale a Godzilla po amut mun Colosseum a amule ti chuan suko kong le simo te chu holo ata ron kir le in ti chuan konga chu suko titan zong lian chi te lal alo ni ta a movie atop ta ole request aw ma wang le movie tharani angin karon tinok noka du khop lo kanom chuan full movie a en le mai chi ani